kolgal tura piang ami kani ka thian nu chuan nui ver pa hian mami tinge pasal nei tum ileng tar ringo tange kumsum thumi tling trap to ania ti pa min ron nui ver chuan ka ngai to na ti thui thin hle mai ngoi reng chuan ka zui nak naka bazar kan thlen chuan a pasal thom hno tur le a fapa kumsari mi ni ve to thil tur eng mo kan lei kuala ke po chuan kanu le pa eng khom thuam tur le kanaute ho lom tur eng mo lei chuan ka boi ve hle maya aizola kumsom don arem thokin kom kol ve nok noka achang le dor hak ten kain loa achang le mi ompuya te ka tang lop boka kan bazar zo chuan ka thian du chuan ui mam ka ngai thin che lo hola pasal nei ve to mai ro ti pa chuan nui ora ke chuan ala ma lom a huna chuan kata na ruat chu ano lang ve nol mayang ti rengotin ka lo chang ve a city bus a kan chuanga kan thut na in hlat dewa wang chuan in biak thei hek lo le kan thungoi kar maya ka thian du ka te tanga ka kom saka om chu tuna nu ni to in pasal fanau ne hlim takin an omani sia ka in lua zan hi le kan ron ria chung hian tun ma kan om duna kan hlim thin ang khan kan hlim thei ve ta mi alo a chan chu kol gal kan ni hi a hriat chu vai chuan kanu le pan na tluk zetin a thin lung hi an nai na ke som don ti ka hresa rengani unau ang maya om dun duna lama cho aya zan riak mai khol khuwa tanga local te tan phei chuan tutin zok nge tianin zo fo thin khopa in pol in kom thin kha kan ni miawa ba sa dinga kan chukna tur kan thleng ve chi aboka en lampan chuan kan in zui thanak naka ani la chu mithi thole bula obang thim hian ari chel chul maya in chung kan lut chu khwalum sa to na ga lain kan in kan khar ping nen alum si kan in hon thoven vel zo chuan alum kan ti chu in hlim keng kung hian kan thuwa kan ti mol boka kan nau pan lai kan chan thei ziate amala kan gam lo tur kha chu a mai pa khan kan suron zel mai khania ti paina nui or maya ke po ka nui za chu ka nui khur ngat mai boka ka phone chu ka charge ka in bol ma sadon nge in bol ma sadon ti pa chuan kan chom he hon te chu kan phor pa mola in bola chu chum vel ka lo siamang ati ta ka chuan in bol tur chuan ka in siam ta a bol in hi in chunga om lovin pon lama kanin le lam te nen kanin trom thei tur hian oma ka in bol zo ko lu chu ka hlau ange in mo kongka chu khol ma wangin kan kha lova kan hong tang veka ngoi ringin kongka a chuan ding reng chungin ka phone a chang lai chu ka ngai thata renga ole khoi huna mo iti kha tina zot non le a chuta o ni e mami kan dia lom ati chu ka reng mai chuta ole kanin bele don nia ti pa chuan phone chu da a mong changin kanung tola bolin kongka han ti ri rak pa chuan azai deu al chung chuan in chung lam chu ka pan ta a engma khelo ang mai in avan nuam ve ma pui vain bol ve hal ro anom lu tuki har song mayang nang po ti pa chuan ama thu thlenga chuan thu in ka in thu soka kasam ka hru hul deuh ka tawela ka lu tuam ka dak chuakin ma pui lam ka en chu ani chuan mi tuinen hian chiang fashan hian min lo mel kiau maya ngatinge inom lo nge nai nei mi engma hre om lo ang dewa ka ti chu minon en chian le zual pa hian ai nangma ke ma chuan har sana ka nei lo nangma zo khani nei tam taki nei ngatinge tiang hi nangma tanga ka hriat ti pa chuan mi tui chu adir zung maya soitur ka hrelo soidan tur po ka hre heklo aron tong chhole hun hakin kalo ngoi tap maya ne enge phone a khana hriat ka hrelawa ka zon ngam chi a box si lo kanun han ha thak le chep zia kha soithiam po ni lo abula chuan ngoi rengin ka dinga kanun chung rila in thiam lo na chuan min vati boy tak em aizol ka chuk tir khan dor ngakin ke in lo a ka thona doran ti top tak si a chuan na ka tho thei tok tur zongin ka boy ve hle mai chuti lai chuan ka in luana pia lo ka chuan officer nu pa hian ompui turan zon thu ka hriat chuan ka veleng lut ve ta roya kana chan dan le tho tur ka zon thu ka hril chuan anu pa chuan nula ompui tur kan lo zon lai takania idu phot te chuan ronin sun phei dei ro hriat ngai mi lo ompui ai chuan kan tan pona nuam zok dei dona
an lo ti ve siam à ke po chu ko lom hle mai à hun le ni liam à kuma liam à ka pi le pu te pon an fa te pha ya da vekin kan pathum chau chuan kan oma min duata ke pon nom ka ti in eng ki ma ka thei to ka chu ve thina trum khat chu ka pa rei tak nuam lei thei lo chu ai zo ron kal puin kan khomi te ina kan veng then oma an ron thlenga inen tir chon kan han kal ni tin tamaya poisa la hek kalo khol sa ve te po kan fai ti tamaya kapi chu awa nu bo ra lawangin an kholama sota chim lama zin turin ai zo lama chung te om ve te nen ruang nan manan du wangin an zan chu rum maya atu dam doi in kan han kal le chu kapa chu an lo admita zai ngai lo nia doctor chuan a lo thon om lo we a thafat mayang kan ze zo chuan tin kanu chu a hril mol maya poisa nei sa anon nei vak big si lo ke la in khol sa an ma ni ka thon bang tlem ka khol chu ka nei ni ve mai bok sia eng tin nge niang o tin ke ngei to na samaya kanu chuan puk tur kalo zong kwal china nge ati ta ka chuan lungmong deuh chuan ka ho san le ta a in ka thleng chu ka pu chuan rong lo bol pe vek to ka ho tlai deuh wang chuan ka in thlak zo chuan cho chu ke ve ngal mai a kan choi chu karil ru a kan poisa nei lo lutuk chu alo om deuh bok nen karil ru galo ko ma niang ka pu chuan ngatingai pa chu thalo vio mi iwangai to na sa ve ma mi aron ti chuan ka suang to na rama tanga har chuak thutin ka pu hne na chuan engkim chu ka hril fai ta veka a han ngoi wang nu chuan ola choi phutla I choi khama kan soi dun don nia atita a cho kan ei kham chu sitting room a ka pu thing pui hang pek pa chuan ka thu ve ta a engemaw kan soi nu chuan ka pu chuan mami ti hian in siam remila ka tia ipi omlo boka ipi ai zanin chu han ola ipai en kol na man tur chu ka tum vek don nia kan pahnih chawin kan hredon nia ti pa chuan min ron thut hnai sawa chung thu ka pu ka nge tanga kan hria chu soi tur po ka hrelo chan dan tur po ka hrelo ngoi reng chuan ka mak ti lutuk chu ka thu khong reng maya minon ku ta ka chuan ka phu soka ka har ve ngal boka ka pu nura thiang him ka nia ka thiang him na po hi in nei zana ka pasal tan ka ti wanga voini thlenga la thiang him ka nia ka ti ba ve ta naka ka pu chuan choi khamai nui na ron phone khan poisa puk tur am mu lo thu le kan ta puk mai tur che khan ron hril che ni lom ni ati chuan o ni e khurder der chung chuan ka ti le rama ka pu chuan ani chuan puk ngai lovin ka suyang chuan ti mai la I du lova king lo puk phal tir big lo di chuan engting ei pa omanga a han ti le chuan ka bing chuk maya ka ngai to na di chu a bing mup hian ka hria min hmanga min tuat em tu ka pa chu na tur hrep le mangang taka om tur le kanu mangang tur ka ngai to chuan keima chawi ngai to thei ka ni lo kanu le pa ta na ni tun hi ti pa chuan ka pu hne na chuan ole ni ro se ka ti ta a lom nui var chung chuan intifai lai ru ma zanin chu kan riak don nia ti pa chuan ka dara chuan min ron beng thaka intifai turin ba rum lam chu ka pan hala ka jing tho chu ka taksa silvek kana them thum hian ka hria khuma tong po chuan tho chuak thei lok lo hian ka thu renga nakina chuan ka pu chu lo lutin tui kalum vek to vain bolla izia mayang ngoi khana ni wanga ni kha menron tia kaleru na bok nen kamit tui ta zoi zoya tuilum savera vora kan in bol ta ka chuan tlem chuan ka sil lutuk te chu azia ta deva ka pula chuan min nu pui chai ti ani mai bok nen kain bol zo chuan ei po lo rel fel diam to a kain siam sok soka cho kan eng hala choi lai chuan I beka khan sing ni ka da kha o ma me inu chui han penga ipa chun sei ngal don ani chuan iom hal te po nga yanga in chan chin te menun thil ve zel don nia phone in ati ven no boka a poisa da za da soi chuan ka khuru dera chu tiang zat min pek phal pok lo ring lo khania baka chu tiang zat ka kota sum keima ta tura lo ngai tlat lo ani choi kham chuan ke intifel sok soka damdoin lampan chuan ka kal chho ve le ta a ka pa po thatakin an zaya hunenga mo chen ai zola anin en kol nu chuan dam takin kan kholama an ho chho ve ta a ka pu chuan nupui angin ka pi hriat lo hian min en hian I bera hunrem changa pianga min mut pui ta zia ni khat chu ka pu chu office kal lova ka pi ro kala chun thing puin ma deuh chuan ka pu thin de pani hi anun leng luta thing pui luma chauka kom lai chuan ka hriat phak chi si lo hian an phun le sep thina
soi thiam chi si lo hian kom hi tin nuam chi lo a thingpui ka siam zo ka va pe ka let le lam chu ka pu hian min ron zui phaya roma lut lokang thil hril lok chaka du aron ti chuan ka thina phudup dupa eng tak min hril don ni mo ka ti la chuan ka thian te son mel than ti che a kan mu dun thin thu ka lo hril bok nen poisa pe a mut pui chen du a lo chuak to lo la ka ron lu ti rang a ti rual chona chok le ngal tamai bok si a han awa han rik chiam la chu kanin ka lo hril vek to wang chuan ka gam chi a bok si lo ka khoma chuan ka chunga thil thleng tur chu hupur takin ka lo ngak tangot mai ani chumini tang chuan ka pu thian te ho chu an local ni tin tamaya ka pi le pu anom lo lai chu in an thian ten ron hruai ve zel bok nen naki na chuan kanuna po chuan ka taksa mi ten nom chen nan an hral chu han hre na le nun ti boi tu ka mangai ta me ulo poisa ka nga ve to hle mai ke ma to ka ma se ka pi in min hriat chu ma a ma ni in lu le na sa zo ka sum hai ru ta tran la tur chuan ka ri ru ka siam fel ta a kum tam ke ma in lu a ka ta than le nu chuan kanin po thing tlang atan chuan zapui om lo takin asam type nal ve tak phui sui takin ka sa ve ta reng mai ka chung te le kan kho ho ne na chuan ka thian te dora mi thom no ka zor kwal thin thu le arem dan ang anga ka in hlo thu in ka hril mai thina a chang chuan sim ka do thin sim tumin na te ka zong ve le thina ma se sum huin ol sam hlei lutuk chuan kanun nga ya chuan min hruai rut le thina voi tam ka in lu le ka phone number thakin ka in son kwal chena ma seng tin mo hian ka number hian o nei le mai thina min han them heu heu hi chuan sum ka lo ma mo reng nen ka let le nge thina ma se sunday in khom te le ka man chuan zan in khom neu neu chu ka thul ngai bik hau lo engtik nia mo chuan pathian hian min na hruai chuakang ti bei se na chu ka thin lunga hian a cham ve reng thina chu tiang ngai to na ka ri ru ka kom lai chuan ma pui chu ron ding hluaya mi tuine na ka lam ron pan pa chuan ka thiam lo ni ma mi nga tinge he ting ta ka nun kho har le he tinga ma ni taksa zor du khopa a tha tham che min ngai dam ro ti pa chuan ain sut hlop hlopa seitur ka van le rei fe kanin pom vong vong nu chuan kan thu dun ta a alambo ko hoi ngam lo le lam bi ngar ngar chung chuan thilom zia chu abula tanga voini thleng chuan ka hril fai ta vekani kan chu chum ut rim chuan min ti har dun zokin kan chu chum le sa chum te chu kan han suan le no a engkim ka soi zo nuwa chuan ke po chu ka tho veng de hok hian ka hria kan chu chum te kan han siam that le nu chuan in ko aria la thu dun chung chuan ka ho veng hal dan tur de chu kan soi dun sap sapa ma pui en ran chung chuan kol kal tura pianga mi ka ni ka ti rual chi chuan mami pathian fa van hun nuam chang tura nang le ke hi lo piang kan ni ti pa chuan ka mita mi tui chu akuta min toi hul sak pa chuan pathian he na kan panin kan tle ro lai kan tong trai thin ang khan tong trai la ati chuan chota chuan in matonin kodin von sak ve ve in pathian he na sol thu pha choya sima he na in lam let le in mi chaklo zok ta na nu ni thei tura nun het ka nei thei nan tong trai in hlan thar le in kan han amen chi achu lungai ril runat wang ni to lovin lom na mi tui luang nge chung chuan kanin ko ta vong vonga ola ka video te enam ro thil sak thin tu te zong zong chunga lom thu ka soya tin ka video hi mi ro like kem ro share sak turin ka ngen che a chuan ka channel hi ro subscribe ve lo ni chuan a hnuai subscribe button khum lo me sak ve don nia chumi zo a share chi a notification bell kai met le ke wanga chuan ka video thara piang te mai lovin i lo en thin don nia ka lo me